Hello hello ka ti tha leh lawk hello hello tunah hian Hmawngchuanah ka awm mek a Hmawngchuan hi kan khua a nia ka pa te khua han ti deuh bik ila ah kan inpui awmna a nia ah lungal eng khawp mai a ka kal lohna rei leh tawh lutuk a kum 13 vel ah kum 10 chuang a ni tawh ka kal hnuhnun ber kha umm. Kan inpui awmna ni vangin chhiatni thatnia te hun pawimawh tak takah te Christmas angah te pawh kan haw khawmna khua a nia. Ahh vawiinah hian khua vel kan han fang vel dawn a, ka theih ah lai lai ka rawn entir dawn cheu ni hmawng chuan khua la hmu lo te leh kan khua a nih avanga ah han hmu ve hrim hrim tura ka duh cheu vangin vawiin hi ka rawn vlog dawn a ni. Hei hi ka hma lama ka hmuh dan a nia sawtah sawn saw tah sawn an bazar a ni. Ka inbual zo chiah ka sam a la huh deuh min lo hrethiam ula ahh ka cousin Ufi mate inah ka thleng a hei an inchung a nia chuan vawiin hi bazar ni a nia. Bazar ah ka pachana nen kan han kal dawn a ni. Thil nuihza thlak deuh chu kan tet lai a, entir nan veng ang te pawh nen chu ih hmun hla deuh anga kan hriat te leh building te pawh lian pui anga kan hriat thin ang te hi kan len hnu a kan va kal leh hian a lo lian em em a kan mitthla kan kan memory a a awm ang kha khatiang em em a lian kha a lo ni tawh ngai lo va, lunglawn a kan va let leh te pawh kha ih biakin atanga ka thiannu in hruai te in te kha hla deuh angin ka hre thin a ni mahse pen 15 vel lek kha a lo ni sia chutiang chiah chuan hei heti lai bazar an awm khawm ve na leih leih na lai atanga coffee te in te pawh hi hla deuh angin ka hre thin a mahse lo hla hran lo va. Kalkawnga kan nei tur hei kan biakin ania kan in. Hei u Zawmpui pa ka pa u tho thlan ania chuan hei ka pa Thakima thlan chuan hei u Jemuana kan cousin a nih chu chuan hei ka pu thlan chu ania chuan hetah hian ka pi ka pa nu thlan a ni. Thlan tlawh hi chu a beidawn thlak thin engmah awm bawk si lo anmahni an awm tawh chuang bawk si lo ka pa thlan te pawh hi kan tlawh ve zeuh zeuh a tifai tur te leh eng nge hun pawimawh ah te ka nu leh pa anniversary ah te hian pangpar te kan dah ve leh zeuh thin a christmas ah te christmas vawikhat chiah kan la hmang a christmas ah te khan kan chei a. Tiang chu nia ka nu leh nu biaki an nih saw pasal sun tawh ve ve an nia tihian an ti ti a tihian a hmun vel hi kan lo entir pah ang cheu tihian huan mi ram te nih hi. Khawi hmunah chiah hian nge ka pa pawh hian huan a nei ve a kuhva hmun a niin ka hria chu te pawh chu kan la hre chiah lo khawnge awmna ka nu chuan a awmna a hria kei chuan ka chiang lo a umm mi lungleng ve ve inkawm an inhnem tawn a nih hi i thlan kan lo ti lang leng e tawp nan. Thlan kan tlawh zo a, tunah khaw chhung lamah kan lut dawn a ni. Motor thawm, mihring thawm engmah awm lohna hmun hi lo hahdam thlak ber mai. Sava hram ri, rannung. Thli leh hnim hnah lei huh rim te tiang te kha tiang kara awm kha a nuam theih phei chuan phone te hi kawl lo ila mahse ka vlog nan ka kawl a ngai sia. A tilai te chu hei luh pheina cute deuh a lo awm kan lut chhin teng sawtah sawn ka nu te an kal tawh mahse ka um phak tur a ngai ang hei. Narnia ramah ka awm Narnia hei ka luh phei na chu saw ti hian a awm an lo siam a nih dawn hi kan let leh ang. Tunlai ka vlog vel hi Pu Vana ka ang dawn riau in ka hria lukhum kan khum ngei emaw ram velah kan vlog kual a nih hi tichuanin hei in kan hmu tan a. Biakin a lo awm a hei hi Salvation Army biakin a niin ka hria ka sawi sual loh chuan. Two fours are eight an lo ti ni chu chu umm hei hmana tang tawh a min ti hlim em em thin tu bye bye aw high five umm Ka cousin te inah bawk cousin hi ka ngah khawp mai a ka pa te unau hi sawm an nia pa te unau sawm ah chuan cousin chu kan ngah lo theih lo kan lenna ah khan ka nu nen kan muhil char char a darkar hnih vel ka tho leh chiah kan tour chhunzawm leh enge kan khua he lampang hi kawngpui lampang zawk a nia khaw dang te pawh a va pawh phei a keini veng lampang erawh chu kawng chungah. Kan chho dawn a ni ti hian hetah pawh zawhte dang leh zawhte biakin chhohna heta hi kan biakin chu a ni. Hetah zawhte dang leh zawhte an tam hle mai. Heta te pawh hian a chhuk thlak thei a ti lamah hian in a awm nual bawk a hetah hian naupang an lo infiam nak nak mai hei. Naupang infiam hi hmuh nawm ania. Eh, goalkeeper in a pet dawn e. Um um um. Ma? Tah hian section three a nih dawn hi hetah hian welcome to section three a intih chuan in hring kan hmaa in hring saw ufima te in kan thlenna in chu a ni e tuna ka kalna kawng hi kan tet lai chuan sunday school kan ah kan sunday school hall panna kawng a nia. Hemi kawng tawpah hian Sunday school hall a awm thin a kan tet lai chuan chengkek te kha kan lo thin a tilai velah hian a awm ngai em ka chiang leh tawh lo khang haw te pawh umm a nuam hle mai hmun hi a reh ruih ni e kan Sunday school hall. Hall lian pui kha a ni thin a kan tet lai chuan upat hnuah len hnuah chuan a lo lian lutuk hran lo a amaherawhchu chu mitthla ah kha chuan lian pui B_N_P hall hmang chuan B_N_P hall a intih a ni tikhan saw ka rawn kal phei na kawng chu saw saw a nia tah hian. Thlifim thaw heuh heuh boruak a nuam lutuk. In nei ve theuh em ka hre lo a hei mumangah hian thil ahh hmun ngai chiah chiah emaw event thil thleng ngai chiah chiah hmuh nawn fo ang kha hetiang kha ka nei thin a ah chutiang chu. Pathum pali vel ka nei a chutiang zinga mi chu hei hemi kawng phei lai hi ka hmaah chiah hian ih Sunday school hall kha a awm a umm hei hi hemi kawng phei lai bik hi ka hmu fo a nih chu eh helai hmunah hian kan kal zing chuang lo kan tet lai pawn kum eng emaw zah danah te hian kan haw thin a mahse chuti chung chuan helai hmun lai bik hian mitthla ah hian a bet nghet bik tlat a nih chu tilai hmun vel hi. Ka lung a leng zual em em a, ka nau nen pawh kan sawi thin a hei mumangah hian Mizoram hi kan hmu fo a, ram pawna kan awm lai te khan Mizoram hi kan ngai thei em em a, kan haw hun tur hi kan kan thla kan nghak hlel a, ih kan haw leh huna thil awm dan tur te kan han suang tuah lawk vel a tiang khan kan mumangah te pawh hian Mizorama kan haw leh lai vel ih Mizoram chhung kan han lut a, a bikin ih. Lengpui atanga Aizawl kan han lut tur Aizawl ah khua vel an han de sep sep thin vel te kha kan mitthla hian kan hmu thin a umm hei a takin tunah chuan ka mumanga ka hmuh fo na hmunah pawh ti hian kan hmu leh thei a amaherawh chu ka pa a tel ve thei tawh lo va ka pa ho ngeiin khua te han fang leh thei lang chuan a nuam deuh zawk dawnin ka hria a. Hmawng chuan khua chu kha zawng kha a ni deuh mai a, in bik kha han sawi dawnin kan chhungte deuh vek ang nia ka kal lek anga pen hnih pen thumah hei pawh ka chhungte hei pawh ka pa nau hei pawh ka pa u ka ni te ka nutei te chi tih theih vek tur kha ania chuvang chuan ka sawi seng dawn lo a ka tiang zawng chuan chuvang chuan umm kalkawngah te khan ka kal tawp a kawng dung vel mi in leh lo te kan rawn entir cheu a ni a ih hmawng chuan khua hi a lian hran lova umm. In awm zat tak kha ka chiang ngam leh tawh chiah lo a, amaherawhchu Hmawngchuan khua hi ih LPS focus ah khan a niin ka hria, khatah khan chip chiar takin kan history te thlengin leh he khua atanga mi ropui tak tak lo chhuak tawh te khatiang te chanchin hrang hrang te pawh kha an rawn tarlang tawh a, khami show kha umm youtube ah ka hmuh theih chuan a link kha ka description box ah ka dah ang a, Hmawngchuan khua hi te mahse a ropui ve viau a nia. Khati zawng kha ni mai rawh se tun tum ka vlog chu ah hetiang chi ih travel travelling travel vlogging te pawh nen chu hi in hmuhnawm tih zawng te nih chuan min lo hrilh ula tichuanin hawrawh lawk chu thereng ri chu han ngaithla lawk teh u tiang te hi Aizawl khaw chhungah chuan ngaihthlak tur avang ania thereng hram ri te hi. Aw kha zawng kha ni se ka video dawt leh kan inhmu leh thuai dawn nia bye bye.